episode masalam toplam kha han thlir thuak ila zian hian a form dik tak aron pholanga athil ti thena chu aron eng chuak na sa hle a capen na te chuan special crack alo lang thei zian hi dozun level ania star engzat nge ti hi chiang taka seile mu tur om lowa 1 star emo 2 star emo ani nge yang idung tok takin sawian hena reilo te chung chu kalo dangang angri budalatas flame i condense la ya che khan iruru i petura ni atia sawian chuan alua bunghata zajing chuan mei cheno pang hall of souls dodana awanga thil thleng tur chu i hlau loem ni nakin loka chuan nangma le imi te chunga chiana na satak a thleng don ani in nampung pui chu an boral vekang ti ina sei zian chuan anui zat hle a min be i hlau em ni i thu sei om senei lo khati topla in be anga tia zian chuan odgo su apana zian le zajing te chuna satakin ain beita a zian chu a chak to khop mai episode masalama areng chiang taka kan soi theilo kha ta hian a hriat ta a chan chu a power chu a form tak taka ain thla ka wangin 5 star dozun level nen ain tluk to ani nasataka a beina awang chun zajing chu a hnung tol tir ta a zian wrist armor chun a chakna chu ati chak zual sawa a be chun zom zel bok heti la hian sawian hian for heavenly flame manga asiam attack chak ber mai angri budalatas flame chu alo la bot sei ve mek bok zian thil ti thena mu chuan zajing chuan mak ati hle chumi hnuwa special technique space power celestial lock technique mangin achunga thil om zong a freeze vek theina tur technique chu activate ta he hian zian chu che theiloin asiam ta mi chung hian zian chuan nang putar special lock mang hian mindang theilawang atia ulsam zetin special lock chu ati chheveka zajing chu amang ang hle a chan chu tu main a lock technique chu anti chen ngai lo wang ani chuan henula hian eng ang thil ti thenange mo anei ati chuta zian chuan a special power chu activate ta a taksa tang chuan dragon chakna na satak alo chuaka ancient dragon tribe member ani angin ancient void dragon beast chu ati chuaka putar ka baina tur chahi ingamani chuan lo dan tum ro atia avoid fish technique mang chuan attack atum ta chu attack dawlet tur chuan zajing chuan void crack asiama chuta tang chuan giant eye technique chu activate vele zian chuan avoid fish mang chuan aron bea zajing attack na chu ati topa muntina crack alo lang na sa hle zian void fish technique chu achak hle ti achiang zajing chu a hnung lama atol le dor mai zian me cheno pang mai tiang taka thil la ti thei chu a oi theilo mak ati hle a zajing chuan heno pang hian mi beida mak tak mai aneya khoi tang lo kal nge nia khoi tribe ami nge ani aril luina tia chuti la chuan ena chuan angri budalatas flame chu a pe don ta a chu zajing chuan mu chuan amang ang hle a angai tua he tlangwal hian for heavenly flame si azom khom the ani he tlangwal thil ti thena po hi amak tak zetani ti in hun ka khoral thei to lo so thil so siam zoni chuan katwar thei don lo ti in zajing chuan hmo takin a devil eye le star picking hand technique chu activate ta chu mu chuan zian chuan itik te kha a man tlak lo ti in aron beile a zian in thlak danglam na le a chakna te chu a top tana he a form hi a nget lawani alandan chu in thlak le in zian chu amang ang hle a tuna chuan kadang thei to don lo atiril ruwa chuti lai tak chuan zajing chuan star picking formation mang chuan amana ni chungin tundin huna chuan min ma chon thei to lawang mei cheno pang hall of souls i do awanga thil thleng tur chu ka hmu ti rang che ti in ti hlumatuma a sol hen lian tak chuan manatum zian chu a hlau thom hle a ma se chuti lai tak chuan wana chuan crack lian tak ron in siamin portal a rain honga ziang chu aron lang ka boss khati na ti tum ngama mo ti in zajing chu chak taka ron panin na lutuk tak main aron neka zajing chu leya chaklutukin atla tha a ziang chuan zian na chu aron chan him saka ziang chuan zian chu aron pan hnaya zian chuan a en renga in cultivate mek ani lom ni engtin nge heta hian ilo kal the tia ziang chuan engma khra chiang bik lo na sa takin ka traininga ma se chu ti lai chuan rang takin heta hian mi pakhatin miron vorlu ta ani ti in a changa zian chuan thil om zia chu a thiama ancient void dragon tribe member ani awangin void dragon tribe elder chuan ziang chu ama hum him turin aron tir ani nge yang ti angai tu a chuti la chon zajing chu lo tho chuakin ain hliam lo in bele turin areng pe le to
chuti lai chuan sawian energy wave a hmu chuan mak ati hlea chu extermination fire lotas lo piang chok atanga lo chuak ani chu energy chu ana sat em awangin a chevela lungte po atlana sa hle zajing chuan ina chu dan angai ti hrin chak takin a pana zian chuan chu lo hmuin zajing an iana a hnai lo nan ziong hne na dangvat turin a thrila ziong chu zajing ma in teleportin a bloka ma se zajing in atum chu iana ani chu wang chuan ziong lakatang chuan a in teleport thuta ziong chuan a hnunglama tangin pans mangin be atuma ma se zajing chuan ziong a pans chu alo bloka rang takin iana lam chu a pan le ziong chuan mak ati hle zian chuan so ding vung vulo khan man moro iana bula thlen ma son wadang vat ro atia ma se zajing chuan nui chungin iana lam chu chak takin a pan zela energy blast sak tak mangin aron beita a he technique hi a nine nether soul henani iana hian extermination fire latas angri budalatas flame chu a pei trepa chu wang chuan en veng tha theilo zajing attack chu ara phlak le a chakna chuan hliam na sa taka thlena a thisena phu chhok na sa hle a taksa po ana hle bok leilama atla thla anmang ang hlea iana thisena chhualai chuan zajing chu anuya iana chuan hliam tur ma se zajing chu enin min tha idu amo chu tiani chuan karwalin ithiang tin extermination angri budalatas flame chu a condense veka zajing lampan chuan a thla ta ani chulata su zajing a ma chia chuan a puak dharta a lotas puak atanga energy wave lo chuak chu ana sarem rem hle holo sos branch pum pe chu mai al ina khat ngala muntina thil puak na satak a thlenga mi zongzong chu chumilak atanga intial film tumin an isa senga olmugu le midang te po chuan thil thleng chu an mulei theilo olmugu chuan he thil puak se chu ara phlak kher mai ol gozajing hian he thil le tur chho thei ka ring ho lo atia heti la hian iana chu leilama at thazela ma se jiang chuan lomanin midang bula chuan akal pui ngal wata poison ga chuan ina chu anga event lea master feng chuan heta tang hian kan chho wata ngai ani atia chuti la chuan voile khata opakhat hian chho indu amo ma se chu a thei to long kum tam tak nuwa kan hall of source branch in ron ti chengama abultum tu sawian ani nge yang aron tia chuti lai tak chuan hall of source ami tianjun pahni elder aya din hun sang nei hun poimo le mission poimo big chewa lo lang thin tianjun pahni te chu portal pakhat atangin an ron chuaka ani chuan chu angri budalatas flame chu an ron ti chhevek hemi te hi black tianjun le white tianjun tia hriat an nia an chakna hi 6 star dozun an nia white tianjun chuan fake a kenga black tianjun chuan hriam hrei hlom taka keng bok chu tom elder panga te chuan za takin tianjun pahni chu chibayan buka tianjun ten angri budalatas flame anti top awangin zajing polatas beida tang hian chan chu ania ma se adin hunero a chle akut pakhat chu abunga a mai tumna chu at thabok ani chuan hoi tianjun le black tianjun te thena man mora u khatlang wal kha that wat rawatia black tianjun chuan room zetin thupek min pe thei din huna iding lo hall of souls master laka hing that idu awangin min ko wat du lawa ama khan min ko nan special jet kha mangtala khatiang din hun setaka khan iding ho lawang sawian point atin ho lawang cheti na changa master feng chu aril ru aboin amang angle achan chu an ma mi ta chu michak em mai pani black tianjun le white tianjun an nitlat an thil ti thena hi old god zajing a thil ti thena an sa jok deya voina hian kan tan dam kho choi a har sa hle don ni ina langa tia poison ga chuan sawian hi shruaila chuak mai ro heta hian ken an ni hi ka lo boi puyanga tia ma se master feng chuan chu tiang chu angai lo keman ka boi puyang ian hi shroi ulakal ro ati vele zian chuan he thil chungchanga hian in hialangai lo kan tlan chok theyanga tia chuta achala tang chuan thisen farkhat ala a chu ancient dragon tribe thisen dik takania thil ti thena na sa taka nei ani ziang chuan ahman lo nan lo dana tuma ma se zian chuan he thil ka man chung hian min ven reng anga yanga tia chu athisen chu mangin teleportation portal hon atum ta black tianjun chuan kan omla hian tlan bowin tumem ni tianjun pahni chuan an powar chu an zom khoma attack tumin a in bot saya zian ina a portal hon tum chu mun hlataka in teleport theina ani awangin portal hon chu har sa hleya
zian chuan hetiang portal hi kala hong ngai lawa hong tur hian hun eng mo chen ka mo don ani ati poison gal chuan tian sun te be na dan tum chuan pen chhu atuma ma se chu ti lai tak chuan Taizan chu ron cha chuakin a sword technique mangin tian sun pahni atanga be na chu ati chia ani Taizan chuan a life sacrifice technique a manga chu chuan ataksa chu ati chaklo hle a chu black tian sun le white tian sun te chuan mak an ti hle Taizan din hun chu a che hle ni na langa ma se ia law laka batam tak aneya chu wang chun an ma ni hum him turin Hall of Souls elder zong ma thi huamin barrier asiama master feng chuan pui atuma ma se Taizan chuan local su thutluk na ka siam to ia law laka ka ba chu rul ka du ani atia a life power mangin Taizan chuan barrier chu ati chakle zola ma se taksa chu a chhetana ataksa chuan crack te aron omtan hoitian sun chuan hepa hi a ani hi mani inti hlum adu ani mo ti in chu barrier chu ti chet vat angai ti asoya Hall of Souls elder zong chun ti chet tumin an beita a chuti la chuan zian chuan athil ti thena zong mangin portal chu hon tumin ala beirenga ma se ala hong theilo energy anei tlem to hle chuta Taizan chuan a chakna la omda chu portal chunga a thelu ta chumi wang chuan hloting takin portal chu en hong theita ani an vai chuan rang takin portal a an luta an tlan chok theita ani ma se Taizan chuan a thin te tan anun na hlan ta ani ti chuan hun pakhat portal aron in honga chutatang chuan an vai chuan aron chuaka yala po chu space string atang chuan ron chuakin iana chu a endika ma se din hun chu a thalo hle ti a hria poison gal le zi ente chu an mang ang lea iana chunga enge thling ti an zota yala chuan iana meridians te chu a chhedeu vek ti a soya meridians chu atak sabung sang energy omte akal kolna ani mayang chu meridians chu a chiani chuan engma atak sai na relawang aru 70% vel chu a chhevek to bok old ghost zazing ina a beina awang chuan iana chu adin huna chele an lungai hlom hlea yala chuan thinrim takin an vaya ka ti hlum vek ma lo chuan Hall of Souls mi te hi ka ngai dam ngai lawanga tia master feng chuan yala chu ha dam turina tia he ti rimuang chang kan ngai to angai ani tuna hian apoi mo ber chu iana nun na chan chu hi ani atia yala chuan angai dan chu apoma iana din hun clear chuan anun na chu chan chu thei alani mai thei ti asaya iana hian ataksa chunga 3000 burning flames anaya chu flames chu undying flames tia hriat ani boka athi thei ngai lo ti na ani he 3000 burning flames iana taksa chunga om chung chuan iana hi athi don lo ma se ataksa hian hliam na tak atura heng flame mangchau hian ati dam thei ani ma se tuna hian iana hi ni kho hreloina om meka chu wang chun burning flame chuan ama in ati dam ngot don lo atia yela chuan seichun zom zelin 3000 burning flames ne na in mil tur mun star power kan man tang kai thena tur mun kan mu thei chuan iana taksa hi chaktakin adam tha theyanga tia master feng chun tiang omna mun chu hria in van tang lo tla meteorite lian tak chunga falling star pavilion kan siama chu wangin chulai star power mang chuan iana hi kan ti dam thenga chu mun chu arem chang berang ti in asaya yela chu alom hlea isoidik meteorite thil ti thenna mangin iana hi kan chan chuak thenga tia master feng chuan iana hi anun na chan him thei maila a cultivation chu a meridians a cheta wangle liamna tak ane awangin nasa takin atla hniam dona a cultivation hi abul tanga bul atan tharle angai dona chu thina ain apoi jok mai theya tibok poison gal le zi ante chu an thu sei chuan an ril ru ati boi hle ma se yela chu ani suka anni chu tong thlamuanin lungai le tukdu su atia master feng hena sawian taksai khoila achunga thilom hi han ente atia thilshiat ineyam atia master feng chuan iana taksa chu a khoi chuan iana taksa hian in yang life soul pill a omti a seta a yala chuan he pill hian iana taksa asiam thana konga apui mai baka a cultivation chu angai angin asiam thale theani ti in a soifia yala chuan he pill hi dam chungin vai khat chau man the ani thua soibok an hena hun khoral thei kani to lo falling star pavilion kan thlen watangai atia iana chan chuanan meteorite kan man angai ani ati meteorite chu arsike them tin kan sha thiam mai ome ziang chuan iana chu apama an vai chuan falling star pavilion lam chu chak takin an panta ramngozau takan paltanga ta chuan dingin master feng chuan
he mun hi a him khop mai Falling Star Pavilion chu kan thlenge atia ma se engma an mu theilo Master Feng Chuan Falling Star Pavilion hi Great Star Fall Formation in a thup bolata chu wang chuan lai mun chu mun ruak ang mai na lan tirani he wang hian Hall of Souls mi te po chu Falling Star Pavilion awesome takin anong kal thei don lo Falling Star Pavilion's headquarters hi a him tok le ani zet pakhat chu ala chuaka chu mi mang chuan Star Portal a honga pozun ga chuan makti takin I Falling Star Pavilion hi pavilion lian panga zinga mi ani hi thil mak ani lawatia in thil ti the na hi aro pui tak zet ani ati eta ven himna formation po hi thil mak tak ani atia portal a chuan an lut veka roi lote chungin portal chu abo hala ti chuan Falling Star Pavilion kan huwa chuta chuan portal a in honga an vai chuan Falling Star Pavilion chunga an ron lut ta mun moi tak ania Falling Star Pavilion chu alo ro pui kher mai ia la chuan he mun ka mu lo na po arei ta hle me atia Master Feng chuan iom lo lai khan he mun hi ka en kol tha hle ani atia Falling Star Pavilion pum pui hian an lo ngak reng chi ani ati una pa ia law kan lo lo ma chi atia Falling Star Pavilion hi Master ia law le Master Feng te lo din ani kan ti to kha kan da hriang chuma chuti lai tak chuan mo khing luan chu alo thlenga veng tu engemaw zatin an lo zui bawk za taka chi bai bukin Deputy Master an tia Master Feng chuan Falling Star Pavilion Master dik tak an initiate tir hun ani to atia yela chu pavilion how to dik tak ani thu soin mo khing luan chuan za takin chi bai abuka Pavilion Master kan in huthei hi choi maina sang takani atia midang zongjong point an Pavilion Master chu chi bai an buk ve ngal bawk chu chu mu chuan yela chuan una pa Feng ila dang lam lo tak zetani engpo ni se hun khoral lawin ian hi tawara isroi ngalang watia mo khing luan chuan ian din hun mu chuan engtin nge hetiang taka hliam na takhi anei theatia Master Feng chuan Hall of Souls Elder 5-star dozun nena anin machon wanga ni hiatia sawian hian old ghost chu na takin hiam ma se ian apo hi na sa takin ain hiam ani atia mo khing luan chuan ian machon chu 5-star dozun ani ti asia chuan makati hle sawian chu a Master Feng aya chak zok be thei tur khopa chakna alo nei to ti chu aring theilo Master Feng po chuan sawian a thil ti theina po hi ka tang chuan rin har sa takania ma se chu chu thidik ani tlat si ani ati tuna chuan ikal phatang uatia meteorite chunga sakta warlam pan chuan an kalta chuta chuan iana chu an mutira star energy chu ataksa alu tlana iana taksa chunga 3000 burning flames om chu ron chuakin burning flame te chuan ataksa chu aron ti dam tlana chumi hnuah 3000 burning flame bis lian zet aron langa chulai room chu flame energy chak takina khata chu mu chuan alom hle he method hian na athok tak zet ani ati Master Feng chuan elaw hena iana hi angai tu om to lowe he meteorite hian 3000 burning flames activate thei tur khopin star power anaya ni engamuzat no iana hliamte adam vek karingati chu thuan hre chuan an lom hlea ziong chuan I har huna dam doi ka khol khom zong zong karon present vekang se imamo tur I du du I thlang theyang ti in iana ni kho hrela om chu a bemol mola pozon gal chuan sawian idam thoi ka bei sei thi thei ilani lo mitam takin an lo ngak reng chi ania aril ruina tisapa yala chuan an vai hne na tuna chuan min chho san to ro iana enkol turin heta hian ka omang film khur ula Hall of Souls ten kan chanchin hi an hre turani lawatia an hre thiama an chuak ta veka yala chu athua a bone sealing frame mangin recovery pill chu refine tana tumta heti la hian iana tak sapon lam hliam te chu adam chho zela ma se chung ril lam ero chu aldam kimlo yala chuan iana chu pil tamzo ka pe a uluk takin afapa ang main en kolani asol power po iana taksa a transfer thina ni aliam zela yala chuan cholowin a enkol zui zela iana chu ni kho threlen ala om zui zel yala hian recovery pill quality sangjok a refine chun zom zela he hian iana damle na na en pek na thu zi alan tirani ti chuan ni tam takaliam zela chu ti chung chuan sawian chu ala harlo an hun chiar dana kum khatlai chu aliam to ti chuan asin chu Falling Star Pavilion headquarters a ain thlaka chuta chuan ialaw le Master Feng tian oma Master Feng chuan
angai dan chuan sawian a hliam hi kum khat chunga dam vek tur ani ati ma se tuna kum khat a liam hnuwa po ala harlo yelau chu aril ru a boy hlea al harlo chan chu a hre thiam theilo chuti lai tak chuan muking luan chu alo thlenga report tur poi mo tak anei thu rila master feng chuan eng information nge anei ti azota muking luan chuan an scout te seitan chuan Sol Origin Fruit omna hmun an mu chuak ti saifia chu ancient ruins bis domain a mu ani master feng chun chu thu hre chuan alom hlea a chan chu Sol Origin Fruit hi yalau tak sa siam tharnana thilpoi mo tak ani wangani thulom om tak ani chu atia chu thil ra chu an mu thei ani chuan yalawan a spiritual power a hlo to po chu apangai angin anei le thei don ani ma se yalau chuan chu ai chuan sawian din hun chu angai to zoka sawian har huna chau eng tiangin nge ma kan la kang ti kan sei ho theyanga tia chuti lai chuan zunar kan hmuwa old ming chuan aron pan hnaya sawian chungchang thu thar aw mem ti azota khoya nge a oma engtin nge om ti azot bok old ming chuan kumkal ta chung khan a hnuaya thokte nen sawian zong turin thei to pan chua ma se an mu theilo ni in a chang zunar chu alungai hlea a chan tak thailoin aril ru a ha thu a soya una pasawian chu himle hrisel takin omse ka du ani atia old ming chuan a thlamuana lungai su Mr. Sawian hi vane na in azui tlat ani atia a himin adam thange yang ati zunar chun chu tiang chu abai sei tlat thu a sei ve bo asin chu in thlakin Sawian chu mangrama a oma mission ala nei ti hra chuak chu a master tan taksa thar refina apa chu Hall of Souls atanga chan chu ani pon lama a thian de chuan an lo ngak reng nge yang ti a hrebok ye fei chu a mitha aron langa chu ba ka zunar le medusa te point an lo ngak reng nin a hubok chuti la chuan Sawian ku chu aron chetana a har tana chuti lai tak chuan a chhevela energy tang chuan lotus pakhat alo par chuaka lotus energy nen chuan boruwa ka an kanga tawar tang chuan energy wave sak tak chumun tin renga adarta he energy hian energy maktak akeng tela falling star pavilion chunga tlang engma la to ngai lo na ate chuan nim hring te chu an ron to chuaka enge thling ti ngai venin pon lama mi te chuan an thlir thap chuti lai chuan Sawian taksa rang chuan 3000 burning flame bis body chu aran chuaka he energy awang hian burning flame chu gold rong alo ni ta flame bis chuan thom ring taka chua poison gal point chu energy chak tak lo chuak chu a hre chiang hlea a hlim hle a chan chu topa Sawian chu har chuak ta ti a hriat wangani heti la hian hlim taka the ei lai zn point chu energy wave sak tak tawar atanga lo chuak chu a mu ve boka yellow point chu ora chu a hre thiama Sawian omna lam tawar a chuan akal ngala master feng po chuan rang takin azui ve bok tawar pona chuan Sawian a thian te zong chu an om vek to Sawian chu a har chuak to don ti an hriat awangin an lom hle yellow po chuan hlim takin a topa chuan a har don ta atia chuti lai chuan yan ora chu fight venerate dozen level ora ani ti an thata yana chuan ma son zel ani ti a hriat chuan alom zual hle flame beast chu tawar atang chuan aron chuaka master feng chuan he tlangwal hian a har theinan kum khat pum a mang hi thilmak ani lo kum khat chunga a chakna zong chu dozong level paltanga dozon level alu theina turin a khol khom vek zok ani diktak chuan he tlangwal hi keni buaipui chiam angai lo ani ti in a fak hle a Sawian chu gold rong flame beast nen chuan anron langa flame beast chuan thom ring tak a chua a chhevela energy om zong chu Sawian a taksa aluang lutana Sawian chu hlothling takin dozun level a in hlang kai ta ani yalau chu alom hle Sawian chhevela chuan thil engoi tak alo in siama a hnunga chuan venerate ring dozun ring chu alang ta ani ain thomna tharpo chu ain me hle amita hanmen chuan dozun thil ti theina nasa tak chu aron langa amit po moi takin aron al eng pop mai Falling Star Pavilion zirlai omte chuan mak an ti hlom hle kan Falling Star Elder Point he chakna hi an tuk phahau lawangan tia an vai chuan Sawian chakna thar an mu chuan ro puan ti hle yalau le midang te chuan an ron pan hnaya an ni chuan Sawian thatam tak nu atopa chuan iron har chuak ta an tia Sawian chuan a master mu chuan alom hlea master izirlai tia ko ka phulo tak zet ani keima awangin Hall of Souls chunga kumtam tak shom takin ita nangaya khang zong kha keima wang ani atia
yalau chuan nangma chan him tura ka torna le ka thil ti te hi katana I thil ti nen te khin chuan engma ani lo chu ba ka azir tir te hum him reng hi master ina ati tur mo phurna ani ti ina changa master feng chuan iana hena ni khotrelawa I omlai khan he kumkal ta chung zong khan yalau hian reilo te po amita ching lo diktak chon I master chu kum khat chung zek nangma ngai to wangchen amulo ani ati yalau chon alo ti topat hepa thu ho mai soi hi ngai to chu I har chu hi ka tan chuan lomna beran ni atia sawian chuan a master chuan atan aturna sa hle ti chu a chiang hle za takin ka ti buana sar tu che master khongai min ngai dam ro atia yalau chuan kema chau ni loin heta hian I thian ten om veka ani point an lo boy puina sa hle che ani ti ina changa sawian chuan a thin da chu ena a hlim hle an vai hna thinlung takin lom thu ase zian chuan alo nui zata sawian engvain nge dozun level ilo kai ve ringot tuna chuan I har ta boka katan pil tui tak tak I refine angai ani alo tile sawian chuan nui chungin iti thin dan ngai te bokin mo ti in nui chungin a changa an vai chuan hlim takin an nuya chuta sawian chuan a master hna tuna chuan heavenly flame chi thum ka nei ta chumi hmang chuan itan tak sathar refine theina tur chakna ka nei to ani atia ma se ilau chuan alu athinga chu thil chu a man mo thak lu tuk lo atia master feng chuan yalau chu hall of souls in alman lai khan a spiritual power then khat chu an labawa chu spiritual power chu soul body nun na atana poimo thisen angania ala omtlem te chu a bozo chuan a soul hian har sana lian tak atok the ani tak sathar ane point a spiritual power chu na satakin ala chaklo hle ang ti na saifia yalau chu a boy mel hlea tuna hian sawian hian he thu dikhi ria se adu lawa chu chu hre chun sawian chu hall of souls laka chuan a thinrim zualanga a takin chet atum meng ti hlawa ma se iana chuan chu ti ani chuan engtin nge master spiritual power hlo chu kan lak le theanga tia master feng chuan soul origin food thi kan hmu chuan thilmak ang main na a thok theya yellow spiritual power hlo chu asiam thale theani thuthar berkan ria dana chuan tuna hian ancient ruins this domain chunga hetiang the hi a omani ti ina changa sawian chuan tumru mel takin engpo ni se chu soul origin fruit chu kan hmuanga ti heti la hian thil om dan chu teleportation tanela ain thlaka chuta chuan hall of souls along pakha chu akalani long chunga hian old ghost zaising oma soul envoy pakha chuan falling star pavilion point ancient ruins a mi atir ti thu kan dongani ti ina thila crystal power mangin zaising chuan akuchu alo siam thatwa anuya zahle ani chuan thupe ka peya ka thupe khi midang thil chhong ro chaktakin ancient ruins lam chu kan pan turani hall of souls master chuan ancient ruins aro hlu om zong chu midang kuta om tir lo turin thupe ka chu ani atia soul envoy chuan a thupe chu midang hena thil chhong turin akal ngala zaising chu sawian laka a thinrim na nen a thok chuaka amak chu avua thinrim takin sawian ka hmule che ni chuan nangma wanga ka kut ka hlo chu inun na hmangin phuba ka lange yanga tia ancient ruins bis domain a chuan in beina na satak a thleng ngei don ani me ti chuan tribe rang chu huna ro lu tam tak omna bis domain lampanin an kalran ta chumi no falling star pavilion no langin sawian po chu a thian denen bis domain a kal turin a in buat sai ta master feng chun sawian hena I master hi lo ngai to lo la bis domain chunga chuan rilru ha dam takin ikal thayang yellow tan refining material dang te chu kalo zung chok angatia sawian chuan lom thu soin soul origin fruit mulovin kalo kir ho lawang ti in a changa yellow chuan ancient ruins hi a hlom hle dona chu wangin ifim ko hle turani tuntuma hian mitam tak an kal ve nge yang ti karing chung ro tu te nei tum chuan indon na sa tak a thleng nge yang atia ma se ichunga har sabna thlen lo na film khur lo takin chelo la nakina ipa chu hall of souls atangin I chan chu angai ti hrerengang che engma ti sual su atia sawian chuan ole master ka hre thiami atia ti chuan master feng chuan me pa pe a hei ancient ruins me pania tin kingruan point azui ve bokang che an kha te po bis domain atang lo piang ani awangin chuta chuan apui thenge yang che atia sawian chuan rem tia kingruan chuan una pasawian kanjin kong hi atluan nge ka be se atia sawian chuan master te chu atha chanchin lom om tak ne kan lo ki le nge yang atia
chuta a thian tin chuan biz domain lampan chuan an chuak ta master feng chuan ialau hena sawian ata jin kong a hlo tlin chuan taksa thar hmangin i chakna sang ber in nei le anga ti chuan hall of sorts ami ten miron be an tumani po in kan falling star pavilion hian an ma ni do turin thil ti thena kan nei to anga tia ditak chuan una pa zirla thatak nangna ngai sak em tu se i thlangani atia ialau chuan tuntuma hian ka zirtir tur ka thlandana ka ti sual lo sawian chu ka zirla ta na ka thana wangin kanuna in chirna engma ka nei lo ti in a changa episode chu heta hian atop ta ani do theita kamilong nga awangin thinlung takin lom thu ka soya episode lo omle tura tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soya